ole ngai thatu te ama sain chibai le ve kule tun tuma chuan lalfanu u nau pani ten an pasal tura an zun chung chang thon thu ngai nom le zirtirna nei tha em bok si chu kalau soi don ani ole khovela kan chen chung hi chuan mi tu po mai hian hausak te kan chakin mi hausa te kan ngai sang thina mi tam tak phei chuan hausak na hi limna thlen tu ber anga nga yin an hausak thena turin pathian du lo zong te po poisa lovin poisa an mu thena turani don phot chuan an ruak zel mai ni hi keini ro chuan chutiang mi chu ni lo sham kan tum don ania limna dik tak chu i chuan nei tu te i chuan an nia wanga engki malung oi zir thin tu ten an nei thin zo kani ole tuna chuan thon thu lo ngai thachan do ni la kan soi chan tak mai in khunga in lai kha min lo me sak le theu tu ring kan ngen chewa chuan komin lama te ngai nom in ti le ti lo te lo soi in atam the ang ber min lo share kwa sak puk turin ka han ngen le chewani e man lai hian lal ram pakhata chuan lal fanu pahni mel tha em mai te hi an oma an unaw chuan pasal nei rual an lo ni ve to wangin an pasal tur ve chu thlang turin an pa chuan ashila lal fanu pakha jok chuan lal fa pathalak aken mek chu hanen pa chuan a in thuam na te chu amana to mel hle mai a mel la chu a tha em mai le ngal hanen mai po hian mi hausa tak mai ni ti a shia jing ani hi poisa le rangka chak tam tak ani nge yang chuwang chuan helal fa pa hi pasala tan chuan nei nge ka du ni ti in a unaw nu ne na chuan asoya a unaw nu ero chuan dileria engang mi chiang nge anei po ila she reng hle nem a melan dan le an hausak lo chung changa te thutluk na chiam ngal mai lovin ami chia te engang mi nge ani te zir chiang ma saput la a thalo mo ti in thu alo rona dilere chuan ke chuan chu tul na reng ka she ve hle nem han en mai po hian ain thuam na te hi amana to melin aro pui mai hi mole mi ten an soi ka sha dan phei chuan an lal ram chu khovel pungpuya lal ram hausa ber bolani ti in an soi hi ala chin chuwang chuan ami zia emo engang mi nge ani ti te chu ngai ben vak a tulin ka she ve lo an hausaka a mera thatbok chuan chu atok mai lom chuan khomo tulal fapa nge ilo en ve kha min lo en tir ve te pai in a unaw nu ina thalaka ken chu awa bi sak da ka a in cheina vel te chu awan mol mang em ve mole khatiang aya hausak mel jok te thlang ve jok ta che ti in a soi zui ngala a unaw nu chuan ma che hetia ka han en mai po hian ama hian zaumna engemaw riau ka hmuni chuba ka an mani te mu ve reng photila a tha ang chumi ma chuan thutluk na lo siam chi ni in ke chuan ka shelawani ti in alo changa chutia an lo ti dun mol lai chuan an umna pin dan chunga chuan chia hlo pakhat hi lo lutin an pa lal chu an mani motura alo kalmek thu arun soya chia hlo in alo kal tur thu arun soi nu rei vak lawa chuan lal silve sara chu chulan huna chuan lo thleng zui ngalin a fanu te pani hena chuan ka fanu te u lal fapa te thala kalo thon cheu kha in lo enem in du zong te an ni em ti in arun zota lal fanu pani te chuan thalak chu an lo en ve do thu an lo shila lal chuan soi chun zum le ngalin chutia in mel du zong te in lo mu ve do ne chuan lal fapa pani te chu lalina hian local turin ninga chung ron jam turin kan so manga ti chuan chu da chuan in lo bel chianga nga
pasalata na nei tlaka in sia ne chuan min hril dawn nia tiin a hrila ti chuan chumi hnu maya chuan lalfa pa pahnih te lalfa nu ten an hmel an hmuh du ve ve pahnih te chu an lalina chuan an ron kal ta a lalfa pa thumhnu man to hmel tak tak mai in bel chok chuan lalfa nu ama thlang tu chu vapanin a hnena chuan chibai le lalfa nu za ka hmu thei che chu kalom hle mai chuan kanin hmu lomna tan thilpe kalo ken sak che chin tia suin a thilpe ken sak chu a han pe chui ta ngala ti chuan soi chhun zum le ngalin tuna khan han hong chin ngal ti idu zong ani le ni lo te pu hria ta cha ko malum ati a lalfa nu chuan chu thilpek chu a han hon chuan a chunga chuan chimoi em em mai hi alo oma avan moi tak em aman pu atawia wang a tin a au chula lalfa pa chuan nang mang em chuan an la moi tok zo lawani mi ten an soi dan chuan lunglu hi meichia te thian thaberani tia an lo soi hi adik reng ani idu zong alo ni chu alom om hle mai ati a chuti lai chuan lalfa pa pakhat zu po chuan ama thlang tu lalfa nu chu vapan ve in a hnena chuan chibai le lalfa nu za kapa lal okla cha chuan chibai lo buk ve tur che in min cha ni chuan mai chana nge ka hmu thei che hi kalom hle mai katan chuan choi moina ro pui tak mai ni e ti in a han soya chutia chibai an lo in buk mek lai chuan an bula chuan lalfa nu pakhat zuk ho sakna ngai sang em em tu chu lokalin lalfa panhena chuan ka unaw nu hi thilpek engma ilo ken sak ve na nge tin arun zota lalfa pa chuan min thiam sha mai ti lalfa nu za voi khat ma lai hmungai reng reng lo kan ni wangin eng thil nge angai na chung te pu kala hre si lawa chu wang chuan thilpek lo ken sak tur kalo shelawani tin alo changa lalfa nu pakhat chuk emai chuan ni e chu adikani keipu in kapome kadu zong le ngai na chung te pu engma ala shar lawa wangin tuna thilpek min lo ken sak lo hi ke chu kapui mi alawani tin alo soi ve vata chuti lai chuan chia hlo panhi te hi pindan chunga chuan lo lut ve in anei tur te an pe fel vek tu thu an ron shila ti chuan lalfa nu panhi te le an pasal turata na an thlan te lalfa pa panhi te chu zanria kil ho turin chaukalama chuan an kalta a ei tur te an hanei tan hnuwa chuan lalfa nu ema in pasalata na a thlan lalfa pa chuan in ei tur siam te chu atui hle mai awa hian ka ngai na chung tak vek an ni e ti in an ei siam te chu a han fak saka lalfa pa pakhat zo ki ro chuan thera manga changa siam chutani te in siam tel ve lo ti na imni kan lal in lama chuan du tu ka tam ei tur kan chop reng thina chin ti in arun soi ve thunga chutia a han soi ve le chuan lal chuan makti hmel takin alo en renga lalfa pa chuan soi chhun zum le jelin kan lalina chuan ei chiam tu te pu mi chi sang sang ram sang sang atanga local athiam ber ber te kan ruai bokani tin a han soi chui le ta a lalfa nu dilere chuan aro pui hle mai keipo chu tiang chu kadu zong takani alo ti ve vata lalfa pa chuan in ti thei mel taka soi chhun zum le ngalin lal chung kuwa kan ne chuan khovela ei tur tui ber ber te kan ein khovela ei siam thiam ber ber te kan ruai tur ani don lom ni chu lal chung kuwa kan ni chan po ani reng ani tin a soi le ta a lalfa nu emai chuan ke chu ka ngai ve dan chuan lal chung kuwa kan niangin kan ram mi pui te hlimna tur le annum sakna tur te hi kan ngai tua ber tur ni in ka she ve thung ani tin arun soi ve le a
chutia han soi ve le chuan pachalata na atlan lal fapa chuan ngai san mele me mai in alo thlir reng ani ti chuan zanria te anei fel nuwa chuan lal fanu pahni te chu an pin dan lama an kalta a lal fanu delere chu dar thalang ma a in enin lal fapa in chimoi tak mai apek chu moi ti zia te han soi non le ta a unaw nui emai hne na chuan unaw nu lal fapa dik tak chuan meichia deril ru an she thiam turani ti in ka soi thin kha adik itive to hiaw lo mu ti ina a han soya lal fanui emai chuan ani chuan meichia jungjung ti hian lunglu hi kan thil ngai hlut ber anga ilo ngai ti na ni mu ma se deleria tuna chuan thuthluk na siam ngal mai lo turing ka du che ni helal fapa hi beljiang ma support la a thain ka shia ti in alo changa ti chuan chumi tu ka po chuan lal fanui emai te unaw le an ma ni ron be se tu te lal fapa pani te chu insia chian le chual tumin anin kom chunchom ta zela an pali chuan an du jong te insia ton sak tumin thil chi sang te an ti hawa ni kha chu sakor chunga chuang turin anin buat saya lal fanu deleria in pasalata na thlan jok lal fapa chu sakor bula chuan vakal phein in sakor te hi chuan han that chung chuan bik nawak an nei velem lawani hi keni chuan europe ramatanga kan laklu sakor chak thale lian bik em mai kan ne sin ti in a han soi le ta a in soi the em awang chuan lal fapa pakhat jok chuan makti mel tak mai hian alo en renga chu lal fapa chapo tak mai chuan chia hlo chu kovin a hne na chuan ka sakor thachung chuang tak mai kha heta hian ron hruai te chuan helal ramami he sakor chaklo le ne tak mai hi chu labo dai ro ti in ashila ti chuan chu chia hlo chuan asuyang chuan lo ti sakngalin a sakor var lian em mai chu aron kai ta lal fapa chapo tak mai chuan chu asakor chu chuan mel em mai hian a han chul vela lal fanu ema in pasalata na atlan jok lal fapa fel tak jok chuan ke chuan ka ngai vedan chuan sakor chung chuan chungchanga chuan sakor man to tak le ai tur to tak tak lam ai chuan sakor khal tu le a sakor ate in lai chin na hi apoi mo joking ka shia ti in alo soi ve lal fapa chapo tak mai chuan in tlan sia puyetan min du dewem ni ke man sakor chung chuan dan chu kalau jirti rangche alo ti ve hama lal fanu dilere chuan a unaw nui emai hne na chuan ilo mu ve em ama ain jin tok zia te chu lal fapa dik tak chu hetiang hi anni turani rengani tin alo soi ve le vata lal fanui emai ve thung chuan mani injin tok na le midang te noi chha na hi thil inkar jim te mai ani sin deleria chuwang chuan ilal fapa hi achan chin te ngai venin ami chia ti hi zir chiang ma change nge yang che alo ti ve thunga chuti lai chuan lal fapa chapo tak mai chuan lal fapa pakhat jok ne na chuan engtin nge ni don ta in tlan chia ka chuan min chau do nem nge min hlau de bem ni tin in ti ve takin alo zota lal fapa fel jok chuan englawania ke chuan kalau ngai vedan chuan in tlan siak lam ni lovin kan pali hian kanin chian thatna te tizwal turin tlan ho jokila a tha in ka ringani ti in alo changa lal fapa chapo tak mai chuan ole ka she thiam alum in tlan siaka min chawlo wangin in chian thatna te chuan lamatan i mang vel tamai mai ni mo ti in alo deu so le vela ma che lal fanu emai te unaw po chuan an vaya ajwala tlan ho chu a tha jok thu an lo choi ve ta ka chuan
lal fapa chapo tak mai po chuan engma a soi zui tabik lova ti chuan an pali chuan sakor chunga chuan chuang thevin an tlan ho ta ni ma si mun pakhat an batlen chuan an sakor te chu an pali chuan an ding tatlat maya atu ma chu tlan tum reng reng anom to lova lal fapa chapo tak mai chuan a sakor hne na chuan tlan ta che ivan doi jep em ve mole he lui hi ikan ngam lo ti na ni mo ti in a han hau ngal tun tu na lal fapa fel zo ke ro chuan a sakor chu hau ve lovin chian pa thil dik lo a ti na em ni enga tinge idin tak lat mai ti in a lo zon ve thunga lal fapa chapo tak mai chuan a sakor hne na chuan thu oi ka jer tir le deu che angai do na ni hi tlan van ru ti in a lo vo le khur maya lal fapa fel zo chuan ngoi ti i sakor kha ti lui ri lo te sakor te hian thil enge mo shiat an ne ni ke chuan ka ring tlat ani a lo ti a ma si lal fapa chapo tak mai ro chuan chu a lo pom ve ho lo maya lal fapa fel zo hne na chuan a chak ber ka ni do na wangin min hupur wanga khatianga soi mai ni ti kha ka sia lum ti a soin a sakor chu tlan turin anur lui le ta a ma si lui chu kana rale lam a han kai ve le chuan shuya hian ain ok tang ta chat maya shuya chuan a letling zonga in khain mang angin a tre ta teng tung mai ni lal fanu delere chuan a chunga chuan eng thil nge thling ta le alo ti a lal fapa fel jok chuan ama chu kan va chan nge yangai ani ti in alo soi chun zom ve ngal boka lal fanu emai le lal fanu delere te hne na chuan an ni chu lalin lama lovale le tu le an mani chan pui tura chipai te lova pun jok turin a shilta a lal fanu dilire chuan nilove lungai ma da che lal ina kan let vat lavani chuan kapa chuan har sat na kan to kani ti ria in sipai te aron tir em ang chuwang chuan ke ni kan lo wa hom ha chak chu a chuling ka shelavani alo ti a lal fanu emai po chuan ni e chu di kani tu na chuan lal fapa jan pui tur chuan kalvatila achajo kang ti in alo soi ve le ngala an pali chuan lui chu dai ka yin rale lam chu an pan phei ve ta a ma si rale lam an kai nu re lo te a chuan ching herwal hi lo lang thu tin an vai chuan an ron man ta a an se na pu ka chuan shwai lu tin an phuar bet ta ve kani lal fapa chapo tak mai chuan ching ni ho hne na chuan eng thil nge indu ti ena a han zo ta lal fapa fel zo po chuan eng wanga ke ni hi min man nge in ni ti en alo zot ve boka ching he jinga an ho tu pakhat chuan kan ram chunga in ron lu ta tin ni ti ena alo changa lal fanu dilire chuan kan ram chunga in lo lu ti chu enge mo zia le helai ram hi kapala ram ani ve kalom ti in alo changa ching he dang pakhat le chuan ipalal ram ni ma si henglai mun hi chu ke mani ram bik liawani chuwang chuan helai mun in lo thling hi in ti dik lawalom ching nia ten an se chewani chuan nangni po ching nia in chang ve ngal don ti te in shilavem ni engwangin nge helai mun hi in lo thlen ni ti in alo soi ve le a lal fanu delere chuan engbo chu ni che min chwa ula min kaltir te u helai hmuna hian in thil te ron la ture mo nang mani ron ti buai tur chewa lokal kan nimi alavania alo ti ve le a ching he pakhat chuan ma chi kan chwale mai chewani chuan nangni hi in sipai thatak tak mai te nen lo let le in ke ni hi min ron be mai lawang ti tuin nge soi the chuwang chuan kan chwa don lo chewani
chumi aya chuan kan se zo kang cheu ti in aron soi vele ta a chutia chinghngia ten an han soi vele chuan lalfa pa chapo tak mai chu lohmel em in ameng pharta on maya chinghnelal chuan soi chun zum le zelin nangni po hi chinghnia in chang ve ni chuan ipa chuan ke mani thlengin min be ngam lo pha don ani ti in asoi le ta a chuta se chuan lalfa pa chapo tak mai chuan a hlau zual ta em maya chinghthe ho hne na chuan helal ram hi lalfa nu pahnih te ta hi ani a keini hi chu an mi khwal te mai lom kan ni chuwang chuan anni hi indu le chelzui ula keini hi chu min chwa ti ro u engma thiam lo na kan nei lawani ti in asoi ta chel chul maya chuti lai chuan lalfa nu delere chuan chemte tereu te mai alo pai mang chuan chinghnia ten an phuar be na hrui chu zai cha tumin arukin alo be ve me ka chu lalfa pa fel jok chuan lo mu fuin chinghthe ho hne na chuan ti u min kaltir mai jok te u kan va hian min chho ula ti chuan helai huna hian kan local le to ngai lawanga chuan in nuna hian kan ronin rol ngai bok hek lawang keini hi min chwa du lawa min se ani vai chuan buaina na sa jok in chunga hian alo thleng jok don ani ti in alo soi ve a chinghnhe chinga an lal ber chuan tuna hian pathum te hi kan chwa riang cheunga ma chi pakhate ro hi chu kan la chel ri don ani ti in arun soi ta a chu vele chuan lalfa pa chapo tak mai chuan keima hi chel zui ni chu kadu mia lawania o helal ram hi kan ta ani velawa chuwangin lalfa nu chinga pakhat jok hi chel zui mai ro u keini hi chu min chuange nge turani ti in alo soi le ngal zunga lalfa pa fel jok ro chuan lalfa nu te hi chu kaltirula keima hi min siang bet jok ro u ti in alo soi ve thunga chu vele chuan lalfa nu emai chuan nilove hei hi keima ni lalram ani angin keima ni hi shen be tur jok chu kan ni lum ti in alo soi ve ngal vata lalfa nu delere bo chuan ni emai hian asoi dikani kan lalram ani angin keini hi amo phurtu te kan ni chuan kan mi khwal te in yangin nangmani himna tur chungchanga po mo phurna lian tak kan nei ni ti in arun soi vele a lalfa pa chapo tak mai po chuan ni lalfa nu te panhi hian an soi dikani ti te ilasas helai hmuna chang hian kalvat vat te ang ti pai in phuar be ani chung chuan a umna changa kalson tum chuan achuang ta chut maya ma chi atak sapum pui maya chuan phuar be ani mia wawang chuan thui tak kal thei lovin rangka chak tam tak anbun khom rui na bula chuan atluta ni chuti lai chuan chinghnhe pakhat hi manhu em a puk chunga chuan ron tlan lutin an ho tu pa hne na chuan kan omna lampan hian sipai rual tam tak an local me kani ti in arun shila lalfa nu delere chuan chemte manga an phuar be na chu ti cha tumin alo la be ve ngar renga chinghnhe ho tu pa chuan mi tu te nemo lan hne na chuan heng mi te kan man thu hi an lo shila ani nge don chu tuna chuan hun kan nei tu lawani nangni ho hi kan chwa bok lawang cheu chuwang chuan in vain an ni ho hi se turin in ring ro ule ti in asoi tamaya chu vele chuan lalfa pa chapo tak mai chuan a hlau le ta em a chinghnhe ho hne na chuan khonga in ke chu min se ve lo sham ro u min chwa ro u ti chuan lan le a chipai te chu keman ka be pui ve zo kang cheu ti in a au ta chel chul maya chutia a han soi vele chuan lalfa nu delere te u naw le lalfa pa fel jok chuan makti mel tak mai le ngei mel tak mai in an lo ena
Jing nia ten be tuma an run pan nai vele chuan lal fa pa fel jok chuan chem te tirep te mai aken mang chuan ama an phuar be na chu man mu em in azai ta sok soka lal fanu delere po chu aban le a om vel an phuar be na hrui chu zai cha tumin alo la be ve fat boka ti chuan lal fa pa fel jok chuan a om lama an phuar be na chu zai chatin a kut chu a mang thei ta a ti chuan a man roken chu lal fanu emai lama chuan the phein abula ding ching nia in aken chemte chu alak saka aken phuar be na chu azai chatle ta a ti chuan chemte chu lal fanu emai lama chuan the phe le in lal fanu emai po chuan akelaman phuar be na chu alo zai chat ve le ta a ti chuan lal fanu deliria I an phuar be na po chu man mo taka zai cha sak ve le in an pathum chuan phuar be an ni na tang chuan an lo zalen ta a ching ne chen khat te an in rin lo lai chu in an feken chu an chu saka ti chuan feinen chuan in ring ran in ching nia te be tur chuan an ding ve ta a lal fa pa chapo tak mai po chuan ama an phuar be na hrui chu zai cha sak ve turin angen chu la lal fanu dilere chuan engwangin nge nang hi kan chua ve mu tang chi kan chua che ni chuan an ma ni lama hian tangin min do don ti in isoi ni lom ni ti in alo changa phuar bia chuna ani to wang le an ma ni be let na tur siam she eng ma nei ve lo chuna ani wang chuan ching the ho chuan lal fa pa chapo tak mai chu che tumin an pan ta shuaw maya chen kha chu lal fanu deleria ile MIT lal fa pa fel jok tinen chuan an lo in be vel mek boka chuti lai chuan lalin sipai aron tir hote chuan chulai mun chu lo thleng ve tu in ching he ho in ring lo lai chu thir shu in an ke a chuan an run ok be ta chat maya ti chuan an waya an chan rual na zara chuan ching he rual hote chu an man ta fe kani ching nia te lal chuan lal ne na chuan an mani chu chuale sham turin angen loma lal chuan ma chi engwangin nge ol sam taka ka chuale mayang cheuni nang ni hian ka fanu te in lo sheng beta sia hial in lo wawani lom ni kalaram chunga in cheng ani chuan kami te hi in lo rik rapin in lo sheng bet turani reng hle nem alo ti a lal fa pa fel zo po chuan lal ber anni ho hi shem lawa chua chi ni in ke chuan ka shelawani ti in alo soi vele a lal fanu emai chuan ma chi kapa anni ho hi kan lal ram bung chen khathi an ramatan pimayela athajok lo mo ti chuan ram ri te fel takin kan sia manga chulai mun chu anni hian run pel mi alo che ti chuan an chen huam chin ram chunga chuan ke ni mishing hote po hi vakal mi ala vela athamai longmo ti chuan inrem siamila ke chuan thamain kashiani ti in alo soi ve a lal chuan mun taka ahan ngai to wang nuwa chuan afanu emai tu soi chu dikin asheve ta a ole acha e chutiang chuan ni ro che ma che inram chin pelin mishing hote chen na lama hian in local reng turani lawang in local chuaka kami te pakhat chau talpo nangi hian in lo tinani vai chuan shem lovin in chuak to don mi alawani ti in asoita a chinghe rual te chu an lom ta hle maya lal he na chuan ole lal ber kanin tiame keini hian in laka engma buaina kan lo siam le to ngai lawang chuan kan chan puina te in mamo ve ni ngai chuan in lal ram ve hnim chung changa ani emo belma te in be na tura te po min mo ni pho chuan min ron pun ula ti chuan kan thei to pin ke ni po in kan lo chan pui je lang che u ti ten an soi ve ta a lal chuan ole acha e chutiang chuan ni ro che ati ve ta a
tichuan a chipai te chu thu pe in chinghnia te an phuar be na chu phelle turin chhuwa zalian turin a hril ta ni tichuan chinghnia chungchang buai na te an chin fel zo hnuwa chuan lal chuan a fanu pahnih te hna chuan lal fapa te chu pasalatan an du don ta nge talo a han zo ta a lal fanu dilre chuan lo zui macha in apa hna chuan kapa keima chungchang bi kalo zui macha nge ama kha chuan hausak na hi kalo da chung nungin mihring te hlim chan ber ni tura kalo nga ya ma che eng anga hausa le miro pui po ni ma che midang te hnuai chha ching tak mai le ma ni machial tak an ni chuan eng tin nge chu tiang mi bula chuan lim takin kanum theite lulang ni hausak na ringot ai chuan midang te sha thiam na nei mi te mirin tak le mi thatak mai ti hi an thajo ka ni ti tuna chuan ka hri chuak to a hausak na le pon lam lan dan ai chuan kan nung chang le kan ril ruput mang te hi apoi mo zo ka ni ti tuna chuan ka zir chuak to ni ti in a soita a lal fapa chapo tak mai chu pasalata na nei adu lo thu apa hne na chuan a hril tabok ani ti chuan lal fanu emai chu angai dan a han zon vele ta a lal fanu emai chuan kapa lal fapa ila sa che hi chu a hwai senin a finga arin omin aril ru hi a tha em bokani chu wangin ke chuan lal fapa ila sa che hi pasalatan nei kaduni ti in apa chu alo changa lal fapa chapo tak mai chu lal fanu dileria in pasalata na nei adu tak lawa wang chuan lal fanu dileria te lal ramachang chuan an lal ram lam panin zak takin a ho ta nak naka lal fapa ila sa sale lal fanu emai te ro chu lalina chuan ro pui takin anin ne ta a nu pa in mangai thiam tak le in ko ngei em ni in lim takin andam chung hun chu an mang dun ta ni hun engemaw chen hnuwa chuan lal fanu dilerei po in a kop pui om mi pa hwai chen le rin om tak mai dikna du em za bok si chu atong ve ta a tuna chuan mi hausa ringot en to lovin engang mi ziange an ne ti te an ril ruput mang te en na chang a hriat ve to wangin pasal fel tak ama mangai em chu aton ve thei pha ta ni ole tuna chuan pathian thui ilongai thlang u sam number somruk pahni na chang som na le chang som pakhat na thu hi kan chiarange ne chia na hi ring su ula miram man hi chuana nei hek su u hausak na te alo pun chuan achunga in thinlung chu ngat chu u pathian in voi kha ta asoya he hi voi ni kasheta thil ti theina hi pathian ta ni ti hi mi hausa kan ni emo mi re thei tak kan ni emo kan chuan ber le kanin nga na chu pathian chau hi lo ni zel se chu tiang ani chuan nun dan tur kan lo thiamin engki ma lung oina le thlamuan na lom na kan nei thei do na ni